Awle hei vawinia helai hmunah Lalpa damna mite Lalpa faka chawi mawi tur leh a thuchah te puang chhuak tura Lalpa mite sal tang te hruai chhuah an awm theihna tur leh Lalpan ke bai miah lo te an ke a tih bai theihna turin vawinia hian helaiah Lalpan hun min rawn hmanpui dawn a, programme a rawn siam a, Aizawl atangin hmun hrang hrang atangin a kan lo kal khawm a, Serchhip atang te Lunglei atang tein kan lo kal khawm a ni a. Chu chu vawinia hian he Lawngtlai khua a min rawn telpui theitu zawng zawng leh kan thute ngaithla lo a ngaichangtute Vawinia hian chung chu in lo hriat atan kan sawi hmasa duh a ni. Vawinia hian keimahni programme duan a ni lova, Lalpan programme min duan sak zawk a nih avangin Vawinia programme zawng zawng leh thil tih awm zawng zawng thu leh hla hi Lalpan mal a sawm dawn a ni. Vawinia kan hun min hmanpui tura Lalpa kan Pathian kan zinga tel avangin lawmthu a hnenah awm bawk rawh se. Awle vawinia hian Lalpa damna han tih hian tam takin in chiang dawn lova, in hre vak dawn lova, Lalpa damna chu enge tih hi sawifiahin a awm fo tawh a. Vawinia hian Lalpa damna chungchang thu hi Sawifiah em em keimah pawn ka tum hauh lo va, amaherawh chu Lalpa damna chu Lalpa thu kan zawmna leh amah Lalpa in a min hmangaih anga amah kan hmangaih let ve na hi a ni a. Amah kan hmangaih let ve na chu a thupek te kan zawm a, ama thu a engkim kan tih ama thu ngaihchanna khahna leh ama nun Ama nun, amah ngaihchahna ah keimahni nitin a hring nun kan hmanna ah zel Lalpa hi a dam a ni. A dam a, a lungawi a, hlim a ni. Chu chu Lalpa a damna tih a ni a. Chuvangin vawinia helai lo kal khawm te hi keimahni duhthu reng vang pawh ni lova Lalpan keimahnia amah dam lo thei lo leh Hlim lo thei lova a hruai khawm leh a buatsaih tawh te mi lo kal khawm kan ni a ni tih hi min lo hriatpui turin kan duh cheu a ni. Tichuan chu Lalpa damna chuan lungphum innghahna pali a nei a, chung zinga pakhat chu Galatia bungruk chang sawmpalina leh chang sawmpangana ah khan a ni a, Kei atan erawh zawng, Khawvel hi ka tan khen bein a awm a tih kha Lal Isua Krista Kraws lo chu ka chhuan loh tur zia mai chu. Chu mi zarah chuan khawvel hi ka tan khen bein a awm ta. Kei pawh khawvel tan khen bein ka awm a ni. Siam thar lehna lo chu eng e e Kri Aw, chu chu a tawk a ni. Ka sawi chin a kha. Lalpa kan Pathian chuan tirhkoh pawl a kal tanga thu min hrilh. Khang ho kha kan thu eh kan innghahna te zing a mi a ni. Khawvel keimahni, khawvel hi keimahni khawvel tana khen beh kan ni a, khawvel hi kan tan khen behin a awm tawh zawk a. Chuvang chuan khawvel thil te, lungngaihna a hausakna te, hlimna te, lawmna te, khawvelin a pek ang chi zawng zawngah hian keimahni hi kan leng ve tawh lo va, a chhan chu khawvel tana khenbeh kan nih tlat tawh avangin, khawvel hi kan tan khenbeh nih tlat tawh avangin. Tichuan Lalpan a a kan ke a tih bai ho te kan lo kal khawm a ni. Vawnia hian ke bai te chu thi banga siam ta a han tih te hi a ropui ka ti a. Lalpan kan ke hi khawvel tan min tih bai sak tawh a. Khawvel duh dan leh khawvel nih phung angin kan nun kan hmang thiam tawh lo a ni. Kan hmang ve thei tawh lo a ni. Khawvel mite hausak thur thur a, a an hlim an lawm a, an rik bung bung pawhin chungah chuan kan hlim ve pha tawh lo a ni. Lalpa hlimna leh lawm nei kan thupui ber a nih tawh avangin Keimahni a Lalpa a hlima lungawi dawn phawt chuan keimahni chuan tuarin tap zawih zawihin lungaiin rum thin mah ila, Lalpa a dam chuan kan tan a tawk e, Amen, Lalpa kan lawm e kan lo ti tawh zawk a ni. Chuvangin vawiinniah hian Lalpan kan ke min tihbai sak tawh te kan ni a, khawvel tan engmah kan ni tawh lo va, kan tan hian khawvel hi engmah a ni tawh bawk hek lo. Chuvang chuan kan hla chuan khawvel a ke bai te Lalpan ke bai te hi min khawm tawh zawk a, chuvang chuan ke bai te chu a thi pangah siam ta a tih a ni a. Thuthung famkim chuan tling kawr hrial mawi Lalpan min hlan ta ni vawinia hian a ropui a ni. Lalpa chu fak leh chawimawi lawm rawh se. Vawinia hian kan hnenah he mi hmunah hian Lalpa hi kumkhuain tun atanga kumkhuain lo ropui zual zel rawh se. Hallelujah Amen. Lalpa a ropui a ni. Hla ka thang dawn a, chu chu Amen, Hallelujah, Aw Zoram nuam tih kha a ni a. Tichuan a chang lihnaah hian a chang thumnaah khawvel tana kebai te Lalpan a khawm ta, Lalpan a tih rethei zawng zawng te a ko khawm zel e. Kebai te chu thi pangah siam ta a. Thiltung famkim tua kawr tial mawi Lalpan min hlan ta e. Amen Hallelujah. A satute tilaiah lo kal sela, an kim lo na a han in siam rem hlak sela, tichuan hemi hian Lalpa lo fakin lo sawi mawi ila, chumi zawhah chuan chumi zawhah chuan unau nu Pevi, He kan hun hman te, kan inkhawmna te hlan turin Pathian hnenah hlana lawmthu sawi turin kan sawm dawn a ni. Thuthlung famkim kawr thial maw Lalpan min hlan ta e. Amen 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 Hallelujah Amen Amen Hallelujah Amen Amen Kan Pathian hnenah chuan ropuina te chawimawina te thil ti thei te thalna leh thawhleina te chatuanin awm rawh se. Amen Amen Hallelujah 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 Amen Amen Hallelujah Amen Amen Kan Pa Pathian hnenah chuan lawmthu awm rawh se A ropuina leh a lalna chu humhim zel tura keini min thlang hi aw a va han ropui em. A hlut zia hi mihring tawng chuan aw a sawi phak lo. Amen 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 Hallelujah Amen Amen Hallelujah Amen Amen Kan Pathian hnenah chuan ropuina te chawimawina te thil ti theina te thalna leh thawhleina te chatuanin awm rawh se. Amen Amen Hallelujah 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 Amen Amen Hallelujah Amen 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 Hallelujah Amen Amen Hallelujah Amen Amen Kan Pathian hnenah chuan ropuina te chawimawina te thil ti theina te thalna leh thawhleina te chatuanin awm rawh se. Amen Amen Hallelujah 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 Amen Amen Hallelujah Amen Amen. Lalpa kan Pathian hma ah hi lo kun ang u. Hallelujah Amen Hallelujah Amen Hallelujah Amen Engkim chunga roreltu kan Pa Pathian lei leh van siamtu vawngtu leh awptu ka Pa Amen Hallelujah Israel te Pathian kan Pathian awma Pathian kan Pathian nung chibai kan buk a che Hallelujah Amen Lalpa hetlai hmunah Lalpa keini unau Lalpa i damna mite hi Lalpa Lawngtlai hmunah nangin min hruai a, niminah pawh hun tha tak min hmanpui tawh hnuin Lalpa vawiin nge hun tha min pe leh a, boruak nuam tak karah Lalpa nangin hun tha min siamsak leh avangin lawmthu kan rawn sawi a, Lalpa vawiin niah hianin hetlai Lawngtlai khua Chanmari vengah hian Lalpa i Lalram chu i duh dan anga i rawn tunlin leh dawn avangin lawmthu kan rawn sawi bawk e. Hallelujah Amen Lalpa thusawitu tur unaunu Rengpui pawh Lalpa a taksa te a chak lo thin em em a mahse Lalpa i chakna ring mai tu ah siamin Lalpa nangin i thil tih theihna te min hmuh tir leh a min hmuh tir zel dawn avang pawhin lawmthu ka rawn sawi e Lalpa nangin a awka zawng zawng te lo nei la i duh dan ang takin Lalpa nangman thu i rawn sawi tir leh dawn avang pawhin lawmthu ka rawn sawi a hetlai khu Lalpa hetlai veng mipui ngaithla tura i tih te leh Lalpa thu thu lo ngaithla tura i tih zawng zawng te chuan Lalpa an dawnsawn thiam theihna tur pawn Lalpa i kutah kan rawn kawl tir a, kan inkhawmna hun zawng zawng hi i lalna leh i thuneihna in Lalpa nangin min huap tlat la, min uap tlatin Lalpa i lalna leh thuneihna chu rawn tung ding la, he vengah hian Lalpa. Lalpa, he Chanmari vengah hianin i Lalram chu tun dingah awm ngei dawn avang pawn lawmthu kan rawn sawi e. Tho leh Krista kan Messiah hmingin heng zawng zawng hi i hnenah kan rawn thlen e. Amen. Awle, tunah chuan hla thanga a duh te a duh anga han ti ila duh ang a ni lo. Tawng sual tep. Hla te thanga hun te Lalpan a tih ang taka rawn hmang turin unau Pataitea hun i lo pe ang u. A hmasain vawiin min hruai thleng a, a khawngaih chunga khawngaih leh chhawmna a min chantirtu lei leh van siamtu kan Pathian nun Israel te Pathian hming chu fak leh chawimawiin awm rawh se. Hun hei lo a min siam a, khawvel mawina atanga min la chhuak a, Beram no kalna apianga min min zuitirtu Lalpa hming chu fakin awm rawh se. Va ropui em! Vawiin hian unau mun rang te taksa kal tlangin Lalpa min rawn kal hi a ropui ka ti a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Ropui. Kraws thu chu boral mek te tan chuan atna a ni a, chhanda mek te tan erawh chuan Pathian thil tih theihna a ni zawk si a. Chuvang chuan Lalpa'n kraws kawngah min hruai mai hi kan va van nei em. Chuvang chuan unau nu ina kal tlanga Lalpa'n hla a pek. Ka hmun chu Kalvari a ni e, aw ka Lal ka chhandamtu, i hmun chu ka hmun a ni tia Lalpa'n Amah kal tlanga hla lo pek hmang hian Lalpan min vel tap thin a, Tin chuan i thum leh zan thum ka ṭahpui a ni. Lalpa hi a ropui ka ti. Unaute kal tlang a la min pe tu Lalpa hming chu fakin awm rawh se. Ropui a ni. Chuvang chuan hla pahnih vawiinah hian thlan ka duh a, hla thlang tura min tih takah chuan ka duh thawh deuh hlek a. Chuvang chuan nangni pawn khawngaih takin unaute pawn min hrethiam reng rawh u. Chuvang chuan hla pahnih thlan ka duh a, a pakhat chu unau pa Zelal Mangeia hla dawn chunglam ruat engkim siamtu kan Lalpa Pathian ngei chuan ama tana ding tur leh ama tana thawk turin hming thar min pe Israel Rophum ruk lam pek min thiam a ni tih hian ka nun a khawi a, kan nung atang khan kar hmasa atang khan nat takin ka nunah a lo tlan a, sa loin ka awm thei lo a ni. Sa mai, sa tu, sa dik tu mai ni lo Lalpan nun nihna Ding chhuak turin ka duh che ni min rawn ti tlat a, chuvang chuan he hla hian nasa takin ka nunah thu a sawi a ni. Chuvang chuan Lalpa'n dik taka sawi chuan kawng hrang hrangin min hruai a, ko leh a thlan te chu. Mahse chutah chuan Lalpa'n ka zing thawh ah hian i duh dan kha ka duh dan pakhat pawh awm lo va, I ngaihdan kha ka ngaihdan pakhat pawh awm lo a ni. I duhdan leh ngaihdan ka rawn hriat ang a, ka duhdan leh ngaihdan ka rawn tum ding dawn a ni tih hian chiang takin sitting room-a ka thut lai min rawn bih a, Lalpa mahni duhdan anga awm lo chu a va hrehawm awm ve ka ti tawp a ni. Mahni hrehawm pawisa lo i ni tiin a cross puiin inzui rawh se. Tu pawh mah nun humhim duh apiangin a chan ang a, keimah avanga nun chan apiang chuan a humhim ang, a ti a ni chu mawle. Chuvang chuan Lalpa avanga nun channa ruamah Lalpa'n min lo hruai ta a ni. Lalpa Israel te Pathian hming chu fak leh chawi hmuin awm rawh se. Mi tam takin hun an hei lai a hun la ei lo a min siam ringawt pawh hi unaute u kan va van nei em? An thaw mit tel te hriat khawpin Nazareth Isua kal mek a ni hi. Unaute taksa kal tlangin Krista chu amah leh amah a inchawimawi zel a ni hi. Lalpa Israel Pathian chu fak leh chawimawiin awm rawh se. He la pahnih hmang hian Lalpa Israel Pathian i lo fak ang u. He a sual hnehna hrang lamin Lalpa. Ti tak zetin i fakin i chawimawi ang u. Chuvang chuan nang leh keiah hian sual inthup te lakah he fakna lamah hian sual hnehna hrang lamin Lalpa kan fak nga. Chu chuan sual a hneh dawn, a hneh zel ang, a hneh tawh a hneh zel ang a, a la hneh leh zel dawn a ni tih kha kan sawi duh a ni. A thu kan ti reng te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Pathian nung hma kunin ka tawngtai teh ang. Amen Hallelujah Hallelujah Amen ka pa Abrahama Pathian Isaka Pathian Jakoba Pathian Israel te Pathian kan Pathian nung leh ropui ka pa i taksa te kal tlangin nangmah leh nangmah i inchawimawh tawh thin a i la inchawimawi mek duh avang pawh i hnenah lawmthu kan hrilh a che vawiinah i Lalpa Sual nena rang lama nangmah fak min la phalsak avangin i hming ropui kan fak che nena lawm thu kan hrilh a che. Hallelujah Amen ka Pa vawiinah i Lalpa i lalna leh i thuneihna Lalpa i fate nangmah in puang tawh thin i inpuan mek tu avang pawh nena lawm thu kan hrilh a che. Vawiinah nunau naw rengpui Lalpa kal tlangin nangmah ni aw min hriattir leh dawn avang pawhin a lawm thu kan hrilh a che. I thu a thu a awm kan duh e, i thu a chauh nun a ni. I thu ang zelin kan chungah lo thleng rawh se. Amen Hallelujah ka Pa i damna i lawma i lungawina Lalpa kawngah chuan nangman min ruai zel zawk la. Engkim kan ti apiang i ropui nan chauh ti zel thei turin tho leh Krista Isua min ka rawn dil e. Amen. Engkim siamtu kan Lalpa Pathian ngei chuan Ama tana ding tur leh Ama tana thawk turin Hming thar min pe Israel rophum ruk lam pek min tiam a ni. Chung lam ruat kan ni. Van khua leh tui Pathian roluahtu Krista ruahpuitu te kan ni. Ram thar kan chuan e Krista vangin chunglam mi ruat te kan ni. Hallelujah. Krista paitu leh hringtu Maria iangin Lalpan min thlang min ruat e Lalram thuruk puang turin. Hne chung leh hne zel turin kan puang zel dawn e Lalram thuruk. Chung lam ruat kan ni. Van khua leh tui Pathian roluahtu Krista luahpuitu te kan ni. Ram thar kan chuan e Krista vangin chung lam mi ruat te kan ni. Hallelujah. Mihring ngaihdan leh tum dan rama tang chuan Lalpa damna kawng zawh hi a theih lo, a thei ngai lo. Keini zawng mihring duh dan hnawlin Lalpa dam nan kan kal zel. Chung lam ruat kan ni. Van khua leh tui Pathian roluahtu Krista luahpuitu te kan ni. Ram thar kan chuan e Krista vangin chung lam mi ruat te kan ni. Hallelujah. Fiahna meipui pal tlang tur tam tak a awm. Mahse Pathian mi Daniel a pe thian Jehovah ang khan kan zinga Lalpa a cheng engmah loh tur reng a awm lo ve. Chung lam ruat kan ni. Van khua leh tui Pathian roluahtu Krista luahpuitu te kan ni. Ram thar kan chuan e Krista vangin. Chung lam mi ruat te kan ni. Hallelujah. Babulon khaw ropui chu a tlawm ta e. A chhunga thlarau bawlhhlawh leh tenawm tinreng an cheng. Keini zawng Babulon chu kan bai bai a, kan hnuchhawn ta e. Chung lam ruat kan ni. Van khua leh tui Pathian roluahtu Krista luahpuitu te kan ni. Ram thar kan chuan e Krista vangin. Chung lam mi ruat te kan ni. Hallelujah. Vanlal sipai huaisen te kal zel ang aw. Hmelma doral chu lianin min lo tibuai thin mahse kan hneh zel ang Lalpa nen hnehtu atan ruat kan ni si a. Chung lam ruat kan ni. Van khua leh tui Pathian roluahtu Krista luahpuitu te kan ni. Ram thar kan chuan e Krista vangin. Chung lam mi ruat te kan ni. Hallelujah. Chung lam ruat kan ni. Van khua leh tui Pathian roluahtu Krista luahpuitu te kan ni. Ram thar kan chuan e Krista vangin. Chung lam mi ruat te kan ni. Hallelujah. Ka hmun chu aw Kalvari a ni e. Aw ka lal ka chhandamtu, i hmun chu ka hmun a ni. Kalvari tlang atang chuan Pathian chen Zion ram. Kan thleng ta e aw a va ropui e. Khawvel hian hre lo mahse aw a mawi a mawi mang e. Lalpa tan ringtui a ni, Lalpa tan a hlu a ni. Kan mawina a ni tawh lo, Lalpa mawina a ni e. Lalram chan chin tha hi a ril mang e. Ka hmun chu aw Kalvari a ni e. Aw ka lal ka chhandamtu, i hmun chu ka hmun a ni. Kalvari tlang atang chuan Pathian chen Zion ram kan thleng ta e aw a va ropui e. Kan damna a ni tawh lo. Pathian thinlung damna leh hlimna ber chu a ni e. Lalram chanchin tha hi a ril mang e. Ka hmun chu aw Kalvari a ni e. Aw ka lal ka chhandamtu i hmun chu ka hmun a ni. Kalvari tlang atang chuan Pathian chen Zion ram kan thleng ta e aw a va ropui e. Kalvari tlang thlen lo chuan nunna reng a awm si lo. Bu chung zelin kan kal e, lal thuthlung phur chung zelin. Israel ram kan thlen ta, lungpui Messia awmna chu Lalpa biak nan hman kan lo ni ta e. Ka hmun chu aw Kalvari a ni e. Aw ka lal ka chhandamtu i hmun chu ka hmun a ni. Kalvari tlang atang chuan Pathian chen Zion ram kan thleng ta e aw a va ropui e. Khawvel mawina atangin Lalpan min a chhuak ta e. Beram no kalna piang a zui turin min thlang ta. Khawvel tan kan rim a chhia, Lalpa tan rim tui kan ni. Lalpa tan a ra hmasa ber kan ni. Ka hmun chu aw Kalvari a ni e. Aw ka lal ka chhandamtu i hmun chu ka hmun a ni. Kalvari tlang atang chuan Pathian chen Zion ram kan thleng ta e aw a va ropui e. An che dawng Kalvari tlang a mawi a mawi ngei aw. Ka Lalpa hnung chu zui zelin chu tlang mawi chu ka chuan ve ta. Chawi mawi na fakna thawng zawng zawng a re zo ta pa chawi mawi nan a tlang thleng ta. Hallelujah, Amen, Amen, Amen. An che dawng Kalvari tlang a mawi a mawi ngei aw. Ka Lalpa hnung chu zui zelin chu tlang mawi chu ka chuan ve ta. Chawi mawi na fakna thawng zawng zawng a re zo ta pa chawi mawi nan a tlang thleng ta. Hallelujah, Amen, Amen, Amen. An che dawng Kalvari tlang a mawi a mawi ngei. Vawinia hian Lalpa hi kan zingah hian a ropui a ni. Chawimawiin a awm a ni. Ropuina leh chawimawina zawng zawng leh thuneihna zawng zawng khumtu kan Pa Pathian hnenah chuan lawmthu awm rawh se. Tunah chuan unaunu Rengpui hun hmang turin kan sawm tawh ang a. Lalpana awka leh a ngaihtuahna zawng zawng te malsawm in ti chak zel rawh se. Min hruaitu, min thlangtu, Lalpa Israel te Pathian kan Pathian chungnung ber chu fak leh chawimawiin lo awm zual zel rawh se. Hallelujah Amen. Vawiinah hian Lalpan hun tha min pe leh ta a, a ropui tak zet zet a ni. Lalpa hi kan tan a tha a ni. A va han ropui em! Lalpa, Israel te Pathian lei leh vana lal ber chu a mite tan tunah leh chatuanin A tha a, a tha zel dawn a ni. Mahse, he hun tawpah hian Lalpa, khawngaitu Lalpa, kan Pathian lei leh vana lal ber chu mak deuh maiin a mite tan ni lo, amah pan duh lotu, duh lotu, Te tan chuan he hun hnuhnungah hian Lalpa Pathian chu a tha lo a ni. Umm, a tha lo a ni. Engvang nge Lalpa kan Pathian chu thik thu chhe tak Pathian a ni a, tichuan phuba la thin mi kan ral hmang mai Pathian a nih avangin Lalpa Pathian chu a kawng zawh duh lotute tan Tun hunah hian tha lo takin a awm ta a ni. Setana kutah Lalpan amah hmangaih duh lotute erawh chu Setana kutah pein sual taka an an awm a phalsak law law ta a ni. Mahse Lalpa Pathian chu a mi Israel thar huta Juda Israel ni lo. Mizoramah pawh Is Ephraim Israel ka ni inti satliah ni lo, Kraws a Lal Isuan a hring ngei. Krista hnenah khenbeh a awm a, thi a, phum a awm a, tho leh Krista taksa a ding chhuak a, thil nung pali Pathian nihna ze famkima ding chhuak. An hmun chu Kalvari lo ni ta reng te lam ah erawh chuan Lalpa Pathian chu tunah leh chatuanin a tha reng dawn a ni. Hallelujah! Vawiinah hian Lalpan Lawngtlaiah mual inkhawm nei turin min rawn tir a, Lalpa thu awiin Fanau te dam lo chung te eng nge ni damdawi ina awm awm pawh ni se kan rawn kalsan lawng lawng a, kan ei tui tur kan in tui tuahna tur sum leh pai kan khawl ve tang tang te pawh Lalpa thu awiin mahni in tumin Lalpan Lawngtlaiah mual inkhawm nei tura min tih avangin mi 80 bawr vel lai chu Lalpan Lawngtlaiah hian min rawn hruai a ni. Min hruaitu Lalpa lei leh vana Lalber chu fakin awm rawh se. Niminah hun tha tak mai Lalpan bazar hmunah Areopagia min hman tir a, tichuan vawinia hian helai Lawngtlai Chamari traffic point ah hian Lalpan hun tha tak min lo pe leh ta a ni. Engatinge aw mualah kher kher hetia inkhawm kan lo ti a ni maithei. Keimah ngei pawh hian muala inkhawm kher kher ngai te hi ka duh lo ve zawng tak a ni. Salvation Officer ni a, Officer nu, Officer pa ni a, lal tak leh mihring chawimawina dawnga kal ve kha chu ka chak asin, ka duh asin. Amaherawh chu vawinia hian Lalpan ka miten kohhran dik tak an hre lo ve, ka mite hian biakin dik tak pawh an hre lo ve, Lalpan a tih avangin mual inkhawm nei zel turin Lalpan a mi a hnam thlan Zofate hian biakin dik tak kan hriatna tur te, Kohhran dik tak sual atanga Lalisuan a Kohhran dik tak te kan hriat chianna turin mualah kher hian inkhawmna nei turin Lalpan min tir miau mai thin si a, chuvang chuan Lalpa min tirna chu awiin kan peih vang pawh ni lovin, kan duh vang pawh ni lovin min neitu Lalpa Pathian ina ti rawh u a tih mai avangin vawinia hian Lawngtlaiah hian Lalpan Mual inkhawmna te hetiang hian min rawn nei tir ta a ni. Min tir a, min thlang a, a thu awi lo thei lo va min siamtu Lalpa, lei leh vana lal ber Israel te Pathian kan Pathian chu fakin lo awm leh rawh se. Vawinia hian Lalpan thu a mite a hnamthlan Zofate hnena a sawi duh leh a puan duh thil hrang hrang tawi te tein Lalpan min rawn puan chhuah tir dawn a ni. Engpawh ni se, tun hun ah hian Lalpa kan Pathian chu a mite ah dam a duh tawh a ni. Pathian hnamthlan Zofate zawng zawng hian Mizoram a awm chauh ni lo hian Zofate hmun hrang hrang khawvel ram hrang hranga awm te pawhin lo hre rawh u. Lalpa Pathian chuan A mite a hnam thlan te ah hian dam a duh tawh a ni tih hi Lalpan hre turin min duh a ni chu. Pathian hnam thlan te kan ni a, hun hnunga khawngaihna chanchin tha mai ni lo, Pathian lalna leh thuneihna, Lalpa damna Pathian Lalram chanchin tha Khawvela puang chhuaktu hnam atan Zohnahthlak zawng zawng hi Lalpa Pathian thlan te kan ni a, chuvang chuan hun hnuhnung kan thleng tawh a, hun hnuhnung ber hunah tun hun hi a lo lut ta a, Pathian leh Lucifer-a an indona hnuhnung ber. Last fight, final round-ah hun a tawlh lut ta a ni. Chuvangin Pathian lamthlan Zofate u, Lalpa Pathian chuan heti hian a ti a ni, Keimah hnenah hian damna rawn zawng lovin nangmahniah zawk khan dam ka ka duh ve thung ta a ni e. Ka aiawh a hun hnuhnunga Lucifer-a Setana do a hnehtu hnam atana ka thlan cheuhin ni avangin chuvang chuan in damna ni lovin ka damna ni zel turin lo dih chhuak tawh rawh u. Chu hun chu a thleng ta e tih hi Zoram mipui hnena Lalpan a hriattir duh, a puan duh ngawih ngawih chu a ni. Chuvangin tun hunah hian engangin nge hringnun kan hman? Kan damna turin khawngaihtu Pathian niin Lalpa Pathian chu kan hre theuh a. Amaherawh chu kan damna turin khawngaihtu Pathian a ni tih a Pathian hmel hriat a, kan ram hun hei leh chen kan hmanna hun hi a tawp ta. Lalpa Pathian chuan. Amah zawk chu keimahniah hian dam a rawn duh ve thung ta a ni. Chuvangin ka hnam thlan te u, khawharin min siam tawh su Lalpan a ti a ni. Vawinia hian Lalpa khawhara siamtu kan ni kan ni em? Mizoram mipui hian he thu hi ngun taka kan ngaihthlak. Kan dawnsawn a hun tak zet ta a ni. Pathian khawngaihna chuan hun hei leh chen hi min enkawl asin. Min khawngaihtu Lalpa kan Pathian chungnung ber kan tana a nun rawn hlantu chuan in tan ka nun ka hlan ta. Tunah erawh chuan ka tan nun rawn hlan ve thung tawh rawh u. Ka mite a dam ka duh ve thung tawh a ni, Lalpan a ti a ni. Zo hnahthlak zawng zawng teh u, Pathian hnam thlan kan ni. Kan awi emaw awi lo emaw Pathian hnam thlan kan ni. Hun hnuhnunga Pathian lalna leh thuneihna Pathian Lalram chanchin tha Lalpa damna thu puang tura thlan kan ni. Lalpan Min thlanna hmun thleng turin min nghak hlel tawh tak zet a ni. Nangmahni ah dam ka duh a ni. In ram hi ti dam ka tum lo. Zoram damna tur ten kan tawngtai maw? Lalpa Pathian chuan kan ram hi ti dam a tum lo. Mizoramah hian Lalpan dam a duh tawh zawk a ni. Hallelujah! He thu hi Zoram mipuite hian hre rawh se Lalpan a ti a ni. Lalpan hla min pek, Lalpa damna thalai tena an sak, Lalpa damna khawharin min siam tawh su ka faten tih khan tuna Lalpan thu min rawn puan chhuah tir kha a rawn nem nghet dawn a ni. Thalaite lo ding vek ula, helai a hnuaiah hianin in rawn ding anga a then hetah chungah hmeichhia kha chu hetah hian in ding daih ang. He hla hi Lalpan min pe a ni. Lalpa rawngbawltu ni a, Rawngbawl in ti taka rei tak ka lo awm tawh hnuin Lalpa Pathian hian ka mite hian nangmah pawh telin khawharin min siam a ni. In ram leh nangmahni hi tidam ka tum tawh lo che u. Ka mite nangmahni ah khan dam ka duh tawh a ni, Lalpan a ti a, chu hla chu min rawn pe a. Ka thinlung hi a hneh em em a, chumi atang chuan Lalpa ka nunna atana ka nunna pawh ka chan nghal dawn pawh lo ni se, keimah i fanu Rengpuii ah hian i dama i hlima i lawmna tur a nih phawt chuan I thu ang zelin ka chungah thleng che la, i tuangin min hruai ang che tiin Lalpa hmaah ka ding a ni. Vawinia hian eng ang harsatna nge kan tawh? Tun hunah hian kan aw hre pha zawng zawng leh helai inkhawmna a Lalpan a hruaikhawm zawng zawng te hian Eng harsatna nge kan tawh? Hmangaihnain, khawngaihna ni lovin hmangaihnain Lalpan min enkawl tawh a ni. Khawngaihna a enkawlna ah chuan kan chhiatna tur pawh ni se, ṭap chunga kan faten an ngen chuan kan pe leh nge nge ṭhin. Mahse, hmangaihna a enkawl fate erawh chu a that lohna tur, a taksa hrisel lohna, a chak lohna tur emaw, a intihpemna tur emaw a nih chuan chemte pawh ngenin kan faten chemte ngenin han tap zawih zawih tap bawrh bawrhin awm mahse an tan khan a tha lo dawn a ni tih Lalpan aw tih kan hriat avangin hmangaihna kan enkawlna ah chuan kan fate kha tap mahse maw kan pe ngai lo. Chutiang ang chuan Lalpa Pathian hian hmangaihna in min enkawl ta, min tim lo a ni a ropui ta la na tur hian. Khawharin min siam tawh suh u ka faten, in damna lungawina cho zawng lovin nangmahni a dam ka duh Lalpan a ti i lo ngaithla chhunzawm ang u. Takin khawngaihna in ka rawn zawng chhuak che a. Malsawmna tinreng te vurin ka enkawl che asin. Aw harin min siam Lalpan a ti. Aw harin min siam tawh suh ka faten. Indamna lungawi na tur chauh zawng lovin nangmahni a dam ka duh Lalpan a ti. Ka lungawi na turin lo ding chhuak la. Ka hlim leh lawmna turin hringnun hmang rawh. Ka thlamuan na fa lo ni ang che, nangmah a hahdam ka duh Lalpan ka ti. I hringnun kawng zawh lai a kha harsatna tinreng ten a tuam che a. Hnem tur reng nei lovin mahni Hringnun i hnawng thin maw? A ngaihvang a ni Lalpan a ti. Aw harin min siam tawh suh ka faten. Indamna lungawi na tur chauh zawng lovin nangmahni a dam ka duh Lalpan a ti. Ka lungawi na turin lo ding chhuak la. Ka hlim leh lawmna turin hringnun hmang rawh. Ka thlamuan na fa lo ni ang che, nangmah a hahdam ka duh Lalpan a ti. Hmangaihna in Lalpan min enkawl a, min dim lo a ropui lamna tur chuan amah cho hmangaih zel turin Min hruai zel zawk a ni, keimahni a Lalpan dam a duh. Aw harin min siam tawh suh ka faten. Indamna lungawi na tur chauh zawng lovin. Nangmahni a dam ka duh Lalpan a ti. Ka lungawi na turin lo ding chhuak la. Ka hlim leh lawmna turin hringnun hmang rawh. Ka thlamuan na fa lo ni ang che, nangmah a hahdam ka duh Lalpan a ti. Nangmah a hahdam ka duh Lalpan a ti. Lalpa Israel Pathian chu lo ropui ber rawh se. Ka hlim leh tlawmna turin lo ding chhuak rawh. Nangmah ah hahdam ka duh Lalpan a ti a nih chu. Vawinia hian Zoram mipui zawng zawng leh Zohnahthlak zawng zawng, ram pawna awm zawng zawng pawh hian kan hriat fiah a hun tak zet ta. Kan damna tur leh kan hlimna tura Lalpa kan pan a nih chuan kan hmu tawh dawn lo, Pathian nen kan inbe pawh thei tawh dawn lo. Lalpa Pathian chuan hmangaihna in min enkawl tawh a, a ropui ta lanna tur chuan tumah min dim lo. Lalpa Pathian chuan a ropuina leh a zahawmna chu a rawn humhim leh tawh a ni. Chu hunah chuan hun hi a tawl lut ta. Chuvang chuanin Lalpa eng pawh ka chungah lo thleng se, keimah hian i dama i hlima i lungawina tur a nih phawt chuan kei hi chuan ka tuar zel mai ang e. Titute nen chauh hian Lalpa lei leh vana lal ber kan Pa kan Pathian hi a inbiak pawh tak tak thei tawh chauh a ni. Nun chhungrilah Pathian nen a inpawh lohna in nei em? Nei kan awm em? Tun hma chuan Lalpa Pathian nen, Pathian Thlarau Thianghlim nen chuan in inbe pawh thin a, van khatna ah kha chuan. Mahse, van hmasa leh lei hmasa boral tawhna hun leh lei thar leh van thar lo Dinchhuah tawhna hun ah hian Lalpa Pathian nen pumkhata leng dun thei lovin Pathian aw i hre thei tawh lovem? I hre thei lo a nih chuan i damna tur leh i hlimna turin Lalpa pan tawh suh. Lalpa, keimah i dama i hlimna tur a nih phawt chuan Ka mualphona tur pawh ni se, ka hreawmna tur leh ka channa tur pawh ni se, ka hmingchhiatna tur pawh ni rawh se, i thu ang zelin ka chungah lo thleng rawh se ti rawh. Chutah chuan Lalpa thinlung tidamtu i lo ni ang a, Lalpa Pathian chu i hnenah a rawn tawng duh leh chiah ang. Pathian nen pumkhatin inawm leh chiah ang. Lei hmasa leh van hmasa a boral ta, tuifinriat pawh awm ta lo. Lei thar leh van thar Krista ah chuan chuan kai tak tak nun thu a chuan kaina hunah hun hi a tawl lut ta a ni. Fiahna meipui pal tlang turin Lalpan tun hunah hian a hnam thlan Zofate zawng zawng hi min ko ta. Chu hmunah chuan min hruai ta. Vawinia Lalpan thuchah min puansak tur pahnihna a nih chu. Fiahna meipui paltlang zo lo te chu thlalerah an tlu hlum vek dawn a ni. Fiahna meipui paltlang tu chauhin ram hi Pathian Lalram hi tunah hian nunthuin a takin Lalpan min luah luh tir ta a. Tichuan hun bi zela Pathianin puanna a Zion fanu Lalna hmasa tih te kan Pathian lehkha thua kan hmu a, kum sang Lalram chungchang te kan hmu a. Kum sang Lalram leh Zion fanu Lalna hmasa chu he leilung a thleng tur hi a ni a. Kingdom of God, tichuan chatuan Lalram Kingdom of Heaven in a rawn zui dawn a ni. Chutichuan Pathian Lalram Kingdom of God, Lalpa thinlung damna tak takah nun thu a chuang kai tur leh Pathian Lalram chu luah a, tichuan Zion fanu Lalremsa leh Kum sang Lalram he leilung ngei a lo thleng tur hi kan taksa ngei ten Lalpan tul a ti ang chuan kan lut theihna turin fiahna meipui paltlang turin tunah hian Lalpa Pathian min thlangtu chuan Zohnahthlak zawng zawng hi. min hruai ta a ni. Engang fiahna nge kan tawh? Tun hunah hian chu fiahna meipui chu kan chungah, kan chhungkua chungah a lo thleng a, kan mimal chungah pawh a lo thleng mek. Harsatna, hrehawmna, fiahna chu eizawnna tluan lohna te, taksa hrisel lohna te, Engkim mai harsatna hlir harsatna hlirin i chhungkua a bawh che em? I mimal nun a bawh che em? Fiahna meipuia Lalpan a mite hi a ropuina humhimna turin min pai lut vek a ni. Chhandamtu kawng lo chu kawng dang Lalpa ko leh thlan Lalpa mi dik tak te chuan kan nei tawh lo. Fiahna meipui palthlang turin tih hla Lalpan min pek kha unaupa awma a satu kan ko ang a. Tun hunah hian he hla hmang hian Lalpan kan hnenah thu a rawn sawi leh dawn a ni. Fiahna meipui paltlang turin Lalpan a ko leh a thlan te hi min hruai ta. Pathian leh Lucifer-a an indona nun hnung ber last fight, last fight ah pawh final round ah hun a tawlh lut ta. Sangni 24 ah hian final round ah Lalpa indona a lut ta tih hi Lalpan min hrilh chu a ni. Chuvang chuan Pathian tana Lucifer-a do a hnehtu taksa ni turin Lalpan a ropuina leh a zahawmna, a thiltihtheihna humhim turin a ko leh a thlante taksa hi min duh tawh si avangin fiahna meipui keimah zawn theuhah hian Min palhlang tir ta mek a, harsatna tam tak kan chungah lo thleng ta mek a ni. Chu chu chhandamtu kawng a ni a, chhandamtu Lal Isua Krista nunna lui tui fim tak Lal Isua Krista kawng ngei chu a ni. Chhandamtu kawng lo chu kawng dang kan nei tawh lo, i lo ngaithla ang u. Hello, hello. Fiahna meipui chu paltlang turin chunglam ruat Lalpa thlan Lalpan min hruai zel a kawng a, nunna lal lukhum chang turin. Ngaite u silver ang ni lovin ka thlit fim tawh che u hi. Hrehawmna meipui ah ngei chuan ka fiah mek tawh che u a ni. Ka hriat lawk te chu ka fapa Lal Isua an pui ngei a, awm turin ka ruat lawk tawh si a. Kan damna a ni tawh lo, Lalpa damna a ni. Chhandamtu kawng lo chu kawng dang kan nei lo. Keimah tan thil ka ti tawh dawn e, tiin Lalpan a sawi e. Engah nge ka hming thianghlim chu sawichhiatin a awm tehlul ang? Ka hriat lawk te chu ka fapa Lal Isua an pui ngei a. thin che maw chunglam ruah chhinchhiahna a nei. Lalpa rinzawh fate kawng chu Lalpa ram zawh tir che a ni. Ka hriat lawk te chu ka fapa Lal Isua an pui ngei a. Ka ruat lawk tawh si lo. Kan damna nei tawh lo. Lalpa damna ni chhandamtu awm lo chu kawng dang kan nei lo. Ka hriat zawng chu Lal Isua an pui ngei a. Ka ruat lawk tawh si lo. Kan damna nei tawh lo. Lalpa tan ni chhandamtu kawng lo chu kawng dang kan nei lo. Chhandamtu kawng lo chu kawng dang kan nei lo. Lalpa Israel te Pathian kan Pathian chauh chu fak leh chawimawiin lo awm zel rawh se. Amen. A va ropui em, a va dik em. Rom Bungriatah khan a hriat lawk te chu ama fapa an pui ngei a awm turin a lo ruat lawk tawh si a, a tih angin Lal Isua an pui ngei a awm turin Lalpa Pathianin leilung pian hma daih a fapa Lal Isua Krista a A hriat lawk, a mi dik tak a ko leh a thlan te chu Lal Isua Krista chhandamtu kawngah chuan min hruai ta a ni. Kan damna ni tawh lo, Lalpa damna a ni. Hallelujah! Pathian lam tlan Zofa te hian he thutak, Pathian thinlung dam famkimna Pathian Lalram thutak hi, Hria se min duh ngawih ngawih a ni. Zoram mipui te u harh rawh u, harh rawh u. Lal Isua Krista chhandamtu kawng lo chu kawng dang kan ram kan hnam hian kan nei lo a ni. Engvangin nge damna tur te ram leh hnam damna turin Lalpa kan au kan au ang. Ram leh hnam chu Lalpa Pathian min thlangtu a lal thutthleng zo zawng kalsan a, leibun khawhar taka keimahni min rawn lam chhuaktu Lalpa Pathian, Lalpa Pathian ti dam tur leh ti hlima ti lawm turin Lalpa chu engvangin nge kan pan lo reng ang? Pathian hnam thlan kan ni. Lalpan a kut leh a ke a taksa ni turin he hun hnuhnung Pathian leh Lucifer-a an indona hun hnuhnung ber last fight, final round hunah hian Lalpa Pathian hian chhandamtu kawng zawh a chhandam ngai ni tawh lovin chhandamtu tura Lalpa pan tawh lovin Lalpa Pathian chhandam let a, tidam let a, tihlim a, tilawm let tu tur hi Zohnatlang zawng zawng zingah hian Lalpan a zawng a ni. Chuvangin a hriat lawk te chu ama fapa an pui ngei a awm turin Lalpan min hruai ta. Keimah tan thil ka ti tawh dawn a ni. Engvangin nge ka ropuina leh ka zahawmna hi midang hnenah ka pek teh lul ang? Zawlna Isaiah-ah khan Lalpa Pathian chuan. A sawi a ni, a zawlneite hmangin. Tun hunah hian nangma tan khan maw Lalpa a lo kal tawh lo? Hriatna tura beng nei chuan hre rawh se. Lalpa Pathian tan a ding chhuaktu tur zawk zawng tur leh lam turin Lalpa a lo kal ve thung ta a ni. Hallelujah! Lalpan Pathian nan thlan zo fate hriatthiamna pe ngei.